challenge kan lo le leta a hei tu na chuanin hall chunga ni loin pona outdoor sa kan om mekania zanina ta na a ek number kan thlir dona kan thlir tu rahi MGT 210272 Hranghmingthanga ania tlemi ka soifia lokanga tu na a electron lam tu tu rahi extroing kan ti akha ania he ta hian target o ma he kan judge ti po hi a him china andinga ani hian en lo judge changa tin an yes and no a po hi tu na hian in pona hian in kan Hranghmingthanga MGT 210272 in som te ang le Come on, bro. All the best. Come on. Yes! Yes! Yes!
kui mi abia pup me ya Hranghmingthanga MGT 210272 ani ya ti chuanin I engtin nge kan judge te hian in ngai dan hun ka khoral lo nga han soi te se sha ta cha kom Thiam la enge ni Vawm thel in ei lai a bur lo lai khai ti jok tiang enge khala kha chan ni hriat nang malama ka ku ta kha ka kan chen thu ni kha eh asa chu nge nuna ama hei nge laklo ni lo ne ya lo be mo ka bi ya kha tiang kha laklo ne mi lo hom thi bi ka sia so lo chen kho be lang mang lo kha kha la kin ka song ka la kin chon eng sta la fi som thum da la nge kha kha ka kut asa chu ku ta hian dùng chân làm tiền là dốc hả cả lỗ thành cái dốc này hả sẽ thả thì phải thả đi về việc là mà sẽ làm chính cái này đi phụ thôi mà cái mà mà cho nên vote cái bình khang này yes kan ti khang nghe next round hian nge mu kan be sayang lo tling ta la Chemte le Tomahawk coming shot xem tiền này mua xem tiền này mix in next act hi mule shim ka cha ka chuwain ke pon yes ka pe che po ke yese Chemte Vawm kha turu kan ti viau to zanina hemi hreite Tomahawk iron Vawm hi Chemte Vawm ai kha munom ka tile zola yes ka pe che kan judge ko yes san pe che round le a tu sakna kan man che ani